Finna lehkhabu pakhatna. Nangni laia roreltute u, dikna ngaina ula tih takzet a Lalpa chu ngaihtuahin thinlung takin amah chu zawng rawh u. Amah fiah ngai lotute chuan an hmu si a, amah ringhlel ngai lotute hnenah a inlar si thin a. Ngaihtuahna bawlhhlawh chuan Pathian lakah mihring a then hrang a. A thiltih theihna fiah a awm hian mi a te chu thiam loh a chantir a. Bum hmang thinlungah chuan finna chu a luh theih loh avang leh sual bawi atangte hnenah chuan a chen theih loh avangin rilru inthunun thei leh thinlung thianghlim chuan bumna chu a tlansan thin a. Ngaihtuahna at thlak chu a kalsan a, dik lo taka thiltih chu a zahpui thin. Finna hi thlarau ngilnei a ni nain Pathian sawichhetute chu an sual avangin a zuah lo ang. Pathian chu an thinlung chhungrila an suangtuahte hretu a ni a, an thinlung hmutute leh an thusawi hretu a ni. Lalpa thlarau chuan khawvel a luah khat a, thil engkim a khai ding a, thusawi engkim a hria a. Chuvangin thudik lo sawitu chu a hmuh hmaih lo a, Dikna in ro a rel ni ah chuan chu mi chu hrem loin a chhuah lo ang. Pathian ngaihsak lo mi thurawn pek chu ngun taka chhui a ni ang a, an thu chu Lalpa hnenah thlen a ni ang. An thil tihsual avanga thiam loh chantir an nih theih nan thik thu beng chuan engkim a hria a, phunnawina ri pawh hriat hmaih a nei lo. Chuvang engmah lova phunnawi ching suh la, i lei chu inrelna lak atangin a lak atangin veng tha rawh. Thuruk engmah nghawng nei lo awm si lo a, dawt sawi chin hi thlarau tih boralna a ni. Thil i tihsual avangin intihlum intihhlum tum suh la, nangma kut hnathawh avangin chhiatna inthlen hek suh. Thihna hi Pathian siam a ni lo a, minung boralna hi a lawm zawng a ni hek lo. Awm reng atan engkim a siam a, khawvela inthlah chhawnna dan te hi a tha a, thihna tur pai an awm hek lo. Hades Lalram hi khawvela awm a ni lo ve, dikna a thi thei si lo a. Pathian ngaihsak lo te chuan an thusawi leh thil tiin thihna an ko hnai a, Thian tha emaw tiin an ngaina em em a, thihna nen thuthlung an siam a, an zinga tel awm reng an nih avangin.